hei u chong chua man pasan tung hi chua dan thadu mai a lo shareng mai a mani te han lo suai ula chuan ti hian thlok de na pot thei ta ni u chong chua ma hian ati dan hi lo hre riu mai hei ta tang hian siat thar thil tha tak tak a po dan kan hmu ta hei hi a ku mum ho po dan dik dik tak a tiama po hian ha a let engemaw zena pun tir ringot mai ni ke ni te chuan a lei se chin an kan tan mai a hei chong chua ma chuan a hi chuak zung zung hnuk chuak zung zung mai ni thui tak takin a soi dan tok khu ome tiama hian khu a soi dan khu thiam tlatamo chumlo han soi deuh der dan hi chong chua ma hian nó nuôi lại đó này ít tiền liêm đâu lỗ mà khai ha tí vắc sụn tung ít xe đủ thế này khát caro vắc ha trong chua mình hít chuộc lại ta zal mấy à hey, ini pidi ni teka nin. Mi ka suai nei turu dia van la ai nên hey.